tunchuma chuan nu pakhatin mumang maktaka nei dan le amumanga taka aton dante tharau na thowanga anin siang na satak thuruk a hai chwa dan chanchin ngai nom tak ataka thleng nge kan ngai thadona kangai thlak chan ma in thilmak le hlo om ataka thlengte ngai thlak nuami ti a ingai na ani chuan ka channel hi subscribe nge chi ani kumsang khat zakwa somkwa pakhat khani in khopuilian vaklo belville ina noya thlengani nu pakhat kumsom thum palia upa sindi saro hi e kho a hian kumni chu a cheng to a fanu pahni nein inlam le afa te a enkol china ponlama na thokina chuak ngai lem lo a fanu te hi kumsaria upa christy le kumkomi brook te anni afa te pa glen nen hian kumsom chung chuanin zui to a nupa angin cheng dun reng ma se alla in nei lo ani an khwa changa mel som panga vela hla St. Louis a chemical plant na athoka an chen na in hi chhasana an mani puala in leive a in son chu an rela belvilla hian omnge du viau ma se sindi in anu enkolpa adu awangin anu chen na khesevil lama in leitur zon chu an rilru kani hetiarwa manna an nei chana chang hian sindi chuan mumang mak tak tak a nei chana amumanga chuan kailon hi a hmu a engthile mo hian a china ma se a tu chu engthil nge ani a hmu theilo amumanga chang chuan a har chhuak lol china a tak taka aton ang mai hian a thinte chu a phudup dup chin chutiang mumang hlir chu voitam taka hmu a hunrei tak an ngai twa hnuwa kesivila chuan an indu ang tak chu leitur an hmu tange nge a glenanu chen na achang poina hlalawa ram hnuaya thuilo te kalin glenanu in hi a thlen the ani sindi inu chen na achang poin minute nga vel chawani a anin chu lwa lawa a omrei to awang nge nimina bo khat vek to a in hnuai lam tuk ver po a hon thei mia lawa alem ang mai hi ani a amak le hi anin son tira an thil makton masak ber chu ani a anzan masabera chuan sindi chuan thil mak tak a hmu chhuaka anin lwa thara kailon om chu amumanga a kailon hmu thin ang chia chia kha ani glenan an air condition a siam that lai chuan sindi chuan a fa te chu in bual turin a shila a hnu deuh loka sindi chuan bual in a changin che thom a hria a ava en chuan an tui her hona chang chuan thil dum hi aron luang chhuaka an tui ho chu adum vekani chuwang chuan an ina po inbual theilovin anu teina inbual turin an kal topa chu tui chu insuk na na lo mang to a athom no suk te chu abal vek ringin a han en chianga ma se engma bala omlo zartumin po na a han keng chuak le a ma se maktak main in chunga fai vek si kha athom na suk zong zong chu alo dum le vek afanu te pahni chu anu ina chuan zan an riak dona ani ero chu bungrua remfel tura langa dewa wangin a hole bungrua remfel tumin chhuar hnuai chu a han honga ma se chhuar kongkhar te chu an ron tlaringota chhuar kongkhar zong zong chu an ron tlata veka makatilutuk chuti lai tak chuan light chu aron dim twal twala aron eng le a muang chang ina dim le twal twal chin atuka chuan afa te po ron ho in an room ruak pakhata chuan anin fiama anom na room light chu aron phele to zankha chu brook zok chu an bunna pinda na changin mai sin vek hian aron chhuaka anu hne na chuan an room a amudu to lo thu ashila anui na chana hanzo chuan showroom so nom ka tilo ti na changa Christy zok po chuan amudu to lo thu a soive bok afa te chu an khuma amutir topa ama chu inchung lama an living room chu thlenga amutop hemizan hian sindi chuan anin chung boruak rap thak zia chu a shadon che ani zanrei tak thleng chuan zanlai an chhuah chin Ginny Jones ti TV show chu a en lai chuan amu thlu a chutia amu thluk lai chuan
tuemoy na mitmul an ronpot ni hian a hria a. A harh nga kawka, a mitmul ronpot tu chu tunge niang tiin a han hoi kual ngal vat vata, mahse tu ma mulo. In hnuai lama po chuan kal kualin a en kual veka, an pa chu zan tlai tak thleng na thok tur ani awangin a om lawa, an kongka po that takin a in kal vek. Makti hle mahse tinga ina vaka hriat lo awangin amu vele maya, amit chu a ban chuan a veng topa, amu hil don jan tia chuan tuemo hian na deuhin a ron hnek le a, maktak main hoi chuak le ngal mahse engma mule chuang lo. Zantin dar so machanga zan lai in kara, adula chuan tuemo hian a hnek ze a, tu ma mungai lo, nek sate amai maya ni lo le ngala, na deuh tak hian a hnek thin. A zan mu a chang har hian, bang pakhata amit chu a fu ngal chat ringo thina, chu bang chunga chuan thila om ti hrian ni om tak hian a om thin. Ama ron khoi thin tu po chu banga changa lo chuak ni tlat hian a hria a, a chunga thil thleng thin chu a thleng chun chom char bok. Ni khat chu a fa te skula a tha zo hnuwa, thil ti fel ngai ang anga ti fela, a chau dewa wang chuan amu ha dam mai maya, chutia amu tha dam lai chuan a taksa chu a chwa san ni tlat hian a hria a, a hnung le adula te chuan tu emo hian a ron peta, a har thei si lo. Ari ruin pathian hena chuan a chong chaya, chu vele a ron har chuaka, tu ma mule chuang lo. Amang ang lutuk chuan anu chu a phone ta topa, tuemo ina hnunga amulai a pet thu chu a shila. Anu chuan inung na satlia awanga ni ang tiin a lo changa, ani lo tia shil hnu po chuan nung nat wangin pet anga anat zok thei thu a lo shil. Ama chuan hlau na mak taka nei ringa, Glenn hne na po chuan an mei chem na chu a man ngam lo thu a shila, an mei chem na hmuna mei chem chu dik lo tlata hriat na anei wanga ni. An chen na in chu nuama tilawa, na thoka chua bo ve dei mai thin chu adu. Glenn a hne na po chuan helai hmuna hian thil thleng engemaw a om ti in a shila, Glenn la chuan I chen na hmuna pianga engemaw te chu a om rengang chu a lo ti ol sam eta, mahse Cindy chuan helai hmuna om hi chu adang lama, thil thalo taka ni thu chu a shil fia. Atuka chuan electrician lo kalin, an light an soisel reng te chu diklawa om lo aron en fia dona. Light switch Cindy ina han on chia chuan current chuan a lo mana, a hlau hle. Electrician chuan uluk takin engkim chu a han ena, chuta chuan mi tuemo in an war te chu a lo her kwal thin thu chu a shila, Cindy chuan makati hle. He ina an lu hnu hian tuma in leng an la nei lawa, Glenn ati ani a ring si lo, ama chuan ati lo tia chiang si, a fa tele ngat phei chuan an khoi don lo tia hria. Electrician pa po chuan mak ati ve dewa, thil mak dang eng thil nge thleng ti in Cindy chu a han zota, Cindy chuan light dim thin ba ka, a fa te chu an rooma an muto lo chung po a, TV ama a aronin on le ringot thin dan chu a shila. Chu thila hriat vele chuan a hlau ve dewa niang, man mo devin chuak turin a in siam ngal sok a, mamo dangin nei le chuan min lo shil le mai don nia ti pa in, a chuak ngal nal. Telefon mana tum po in a mang thei reng lawa, anin chunga thil thleng chuan a oma tinuam thei lawa, Glenn la in a she thiam si lo, anin kara po buaina a chua pa pha ta fowa, anin chunga thil thleng la anasa tul bok. Chum khat po Glenn nen chuan anin hau na sa dewa, a thin rim chu po na chuakin, po na chuan an ui po ama in a lo in fiam kwala, kongka a chuak chia chu, a hnunga chang hian an ron nam thlu popa, Glenn emoti in thin rim taka, zong mishing le ti pa a hoi le chuan a hnunga tu ma an lo om lo. Anui in fiam lai po chu a top maka, ngoi rengin Cindy in hnung lam chu che chang me lo hian a thlir char ringot. A chung te chen khat phei chuan, an ina len le zan ria te an she tlet ni hian a hria a,
an ron lan zeuh po in chuan lam siamin an kir le zung zung thin. Awa pa Matthew hian Cindy hi angai na in anin kara tha hle a. Phur deuhin ani te in a riak tur hian aron kala. Ma se rei po a om ma chuan in ina ka riak du le lo ti in ho angen tamaya. A chana zo po in ibula om chu ka chak ma se he ina hian ka riak du lo ati deuh tlat. A una nu fanu po zan khat chu aron riaka in hnuai lama an ria tira. Atuk zinga chuan zan lama amut thei mia lo thu le mi tu emoin a en ring anga hriat na anei thu a soya. He in hi amak emai ka ngai na lo ka lo riak to don lo ati thlot bok. Heti lai po hian Cindy chuan nek le pet ti vel chu ala tua reng thina. Hei wang hian mut te hi a hre ngoi ngoi thina. A taksa po in a tuar pha a chaw hle thin. An ina om chu eng thil po ni se a bial pa Glenn chu ati buai ve chanta. Tuk kha chu a fa te skula a tha zo hnuwa in lama a ho a. A bial pa chu ina lo omin. Cindy heta lo kalte ti in an mut pin dana chuan a kauluta. A bial pa om dan chu makati deuh. Room chunga alu che chuan lukham chuan a lo norbet nga la. A tho a cham don chep tia chuan a tal chuak thei lawa. In chu chua sanin anu in lam chu thin rim takin a pan ngal nal nal. Ma se thil theng chu anu hne na chuan a soi du chuang mea lawa. A bial pa om dan chu mak ati ve deuh wangani. A hnu dewa chuan engma thleng lo ang main Glenn chu a om le sia. Cindy chuan ama beitu kha Glenn ani a ring thei lo. Engemaw ina lu chil ani a ring ta ani. A fa te pahnih chuan anin chak tlang lama in pakhata cheng naupam pakhat. Sean chu anin fiam pui thina. Tlai khat po anin fiam hawa. Ma se Cindy chu trap chunga ron tlan ho in. Anu hne na chuan nu Sean an zanin zan laya. Inu banga ka kheng bet do na ti ina shila. Cindy chuan Sean chu kau hnain. Chu tiang chuan i soyem ni ti ina zota. Sean chuan soi ti ina chang. Nga tingay soi ti a zo le chuan ka shabik lau ti ina chang le may bok. Ni khat po Glenn chu in chunga lonin eng thile mo abuay puya. Sean bok chuan alu khi zao dewin kazay thler don ati tamaya. Makan ti hle Glenn a thin rim chuan honal nal turin a shila. Cindy in lau chan atum po in Glenn chu alom lau laklo to. Sean hinaw pang fel zak zoom le ngay nad om em maya ni a. Voi le khata chu tia maktaka a om thut chin chu Cindy chuan a she thiam lau hle. Atuk zana chuan tharau chu a voi khat nan atak nge in aronin lanta. Cindy ning tong khong to chuan a chaw tariap maya. A fair lau min mu theya. Keiman ka mu ve thei lau che a han ti a. Ma se a lau lang mai lau. Mi pai ni chuan lau chuak ro a fairin tiang chu ati lawa. Anu dewa chuan a mu hil a har hlol maya. Bangkil sira chuan mi panaw pang pakhat hi a lau ding ringa. Cindy chu a thli ring bok. Nau pang te chuan lu khuma. Vest a hadeu thapa. Khaki ke kor a ha a. Phei khok ka ina om a bun bok. Alandan te chu a man lai reuh hle. Mak deuh mayin. Chu nau pang a en ring lai chuan a muta chuak ta em a. Aming lui thei hlol lo. Ama achang chuan a chak na a hip chuak ni mai hian a shia a. Amu hil le ngal bor maya ni. Hei hi mi panaw pang tha a mu om chun chu ani a. Ma se a kutor chin chu a chol lawa. Ana tul may bok. Glenn nen po anin haungun tula. Tlai khat phei chu anin nial na salutuka. Cindy chuan Glenn anu chu kolin. Glenn chu a inariak tura so may turin angin top nge ni. Ma se chu mizan chuan Glenn chu ama thu in alaw kir le a. Cindy thinrim chuan anu po alaw kau phei to. Anu ne na anom lai chuan Glenn chu alaw luta. Cindy chuan thinrim takin chuak turin alaw shil. Chuta tak chuan Glenn chu a thu demo ti may tur hian shay ne na ron let le a. In chunga ron lu le ma chuan Cindy chuan kong ka om ang chu akal nga la.
police a call bawk. Police pawh chu an lo thleng har lawa. Shane na Glenn lo ding reng an hmuh chuan engthil nge ati an zawta. Glenn chuan thing ka kit ti in a chang. Ma se zana thingi kit lawang khonge I thing ki chu ti in an zawt le a. Chang lawa angoi hle nu chuan Glenn chu kut kol an bun tira. An shwai bauta ani. Ma se Cindy chuan Glenn chu adu awanga chu tianga ani chu aring lau tlata. Ama chu thildangin an thunun ani arina wangin thubuaya siam sak du lem lawa. Glenn a lau zana chuan Cindy chuan thil mak tak atong le a. Hemi zan hi chuan sipaya mu. Sipai chu banga chang chuan an ron chuaka. Makati ina hlau hle. Ma se nau banga mu zanang thau khan amut thil san le maya. Ahnua aputia hne na shil chuan. Aputia chuan mak takin alau oi saka. An chen na lai Cannonball Hill anti hi. Cannonball Hill anti chan chu. Mana in daw lain. Helai mun hi sipai thi le. Mithi te an phum na munani a. Lir nginga at hen zeu zewa wangin. An ruang phum te po hi anin son ve theya. Tuna anin na lai chu ruang chen khat na zon ani arin thu alau shilani. Zan khat chu Cindy chuan TV show a en le mai maya. In thiar tuma thawin bathroom lam chu apana. Bathroom light a han on chuan ama inaronin off le ringota. A on chale ngat. In thiar zau dar thalanga a han in en chia chu ama hlim tha aya. Peter Mills hetak chu a muthut mai le. A hlau lutuk chu vai voi aya rangin atlan chuak ngal. Heti la hian Glenn ne nanin kar chu a chato a. Glenn chu anu bula a chen ren ron nuwa. Cindy chuan an ina in son chu arem ti sak le mai ani. Glenn lau kir le a changa ni tlem te a liam nu chuan. Hun rei taka changa a lau kom to a cha nu chuan. Cindy chu ron behlolin. A tho na hotela part-time na a tho du le du lawa ron zota. A tira chuan nung na a nei wang le. Zana mutle ma wang chuan a she dewa. Ma se na thoka chua ve a do wang chuan na chu a lau poma. Hotela chuan part-time na a thok ve ta ani. A fate school kalrualin akala an ban ma in a hole manchin. Zan khat chu at taksa a chua san le a. Chuta chuan in hnuai lama chuk thla in. Chauka a chuan a luta. Ma se a chauka chu laboratory alau ni dai. Papahni lab coat ha hian test enge mo hi an lau neya. Ama po chuan lab coat ha ve in helmet te alau khuma. A hun ton makati lutuk le hlau lutuk chu. A taksa a ale le theinan a chong chai topa. Ma se a taksa a alu don lai chuan. Eng thile moni hian po chua le tumni om tak hian a pot vak vaka. A ru te chu a pot rituar tuara. A chong chai mol nu chuan engki mapa ngai ve le a. A chunga thil thleng le. A thil ton te hi in lau oi lawani po in a om ema. Ama po in diktak chuan a thil ton hi a oi bik lawani. Makati lutuka. Oi harsa ati ve thawani. Chun en lai po in. Thilin a chun zeu ang hian na atuar renga. Voi khat phei chu a chian nu po mu thei lau hian a chuna. A phuzok nge. Cindy chuan kei po min chun char alom. Chutin hlau du su. Itaksa a. Nu ma alang chuang lawang ti na shila. Ama hi chuan ngaya anei to anibera. Atuar pei to lau. Tukhat chu a fate a thla nuwa. In lama kirin chauka lau shu Glenn chu apan naya. An chen na in chu chua sana du thu a shil le. Glenn po chuan Cindy chu ti ngai na waka she to lawa. Cindy la chuan kan chua sana ni lau chuan keima in ka chua sana nga. Kalau kir to lawang ati mak mai si. November tha ani to a. Cindy le a fate anu bula anin son lua changin thani aliam to. An inaram huay sual no chuak thei a mu ma chu. Cindy chuan kir atum to lau bur maya. A kir du to miao si lau wang chuan. A fanu te thom no la turin. Anu le aputia chu anin lama chuan an kala. Cindy chuan anin chung an du ma a. Chung chai masaturin at sa mol. An lau kir le chuan.
Cindy chuan an tawngtai le tawngtai lo alo zawta an lo ngai pawimawh vak lo awangin an lo theih nghilh chu niin chu vele a TV en lai chu a ronin off ringawta Cindy chuan nang ni wangin min ron zawng chhuak le ta ni hi tiril ru in a hlau tawh hle biakin ate chuan kalkualin pui theitu tur a zunga mahse chuan lam siamin an lo hnar zel mahse voi khat chu psychic pakhat hian a ron phone hlula a unaw nu hnen atangin thil thleng vel a lo hre ve chu niin I ina thil thleng kha atak nge yani ti in a ron shila pui thei che ka du hle mai mahse thil ul samani don lo ti in a soibok biakin shangin an lo hnar zel nu chuan pui thiam pakhat atong ta a pui thiam chuan damdoi le zu wanga ril rubuaya ni le ni lo fia masak phoda du a hunrei tak in bia in thil thleng zong chu anin shil vek kara liam le a pui thiam chuan aron bele tamia lawa tu manan pui thei lo nia sha in Cindy chu amang ang to hle an ina a om to lo hnu po in achunga chuan thilmak chu a thleng chhun zom reng thawa an ina chuan kirdu to lo viau ma se afa te thil lak ringa ngai awang chuan ama ngei kalatum ve ta a anui na kalpui bok inan thlen chuan an kongka pui chunga chuan cross alo in ta ring maya Glenn po chuan ton anei ve a hlau ve hle ti chu Cindy chuan a sheta a Glenn po an ina chuan alo cheng to bik lawa anu alo va fin ve dai ani anu ina an let le hnuwa Glenn chu a kola Glenn chuan thushil tu pakhatin thu aronangin cross chu atar thu alo soi apui thiam biak po khan ron be ve le in aril rushiselna a that le that lo test nei turin thu arona engkim alo tha ni chuan apui tur thu atiam bok aronang chuan test chu a han neya aril ruwa diklauna alo omlem lawa mahse psychic thil ti theina tam tak anei ti chu an lo shila tharau a hip em mai po chu alo om ve shim ani chu heti level hian Glenapa chu van duai thlak takin cancer awangin a boral hlau maya engthil ma antile theiri lo an ina hian an let le anga izeu changa oma heti chung po hian thil rap thlak le mak tak an tong ringa ama mai po ni lo akal puitu apiangin an mu in an sheve vek boka an ina thil thleng thin chuan makti a hlo hle to a Cindy I ril rubuai anga lo ngai mai thin te po in an oi to anin chunga thil thleng thin chu atam lutuka soivek sen po ani lo midang tina zong hlirin ala che zui aputia chuan biak ina te shwain pui thiam te chuan alu chunga kut ngatin an tawngtai sak thina biak in na changa an ho chuan a chaw hle a anu in chol ha dam tura a shilawang chuan a chhing seka chuta chuan mak tak mai in a taksa chu a chhuah san le hemi chuma hi chuan a thom no hak alo danglam veka man lai thuam alo in bel anin kota chuan a dinga anin chu voile khata ron bo thutin anin omna zona chuan thlan alo om cheuh maya thilrim chhelu tuk lo chhuakin lunga lo wak chhuak nuai bok chuta chuan mi parwal puandum sin chu in thoi ni om tak hian an thu biala alaya chuan kuanga om boka an hmel te chu a hmu theya amak hlom em maya an hnar te chu an bianga a om dai a hlau lutuk chu a har chhuaka chuta chuan ama ron be thin tu psychic kha phonin a thil hmu chu a shil ngala chunu chuan an chen na tlang chu ruang hlira a kha thu alo shil fia nikhat chu pui thiam chuan aron kol le tange a an inakal tur chuan a in pe to thu aron shil ta ani Cindy chuan in chabi ka peang chenga ikaldon nia atia mase pui thiam chuan keima in ka kal lawang ilokal ve ngai ti na shila a hupur ro ang reng hle biakin danga pui thiam po an ron shwai tel ve a chu tharau no chwa lama ton she nei chata ka ni nge pui thiam chu in chunga chuan kalkwalin tui thiang hlim a the kwala iswa kan kyanga a om ti in a cham char bok
inchung pum deuh thawah a theh kual hnu chuan ka zoe tiin a chhuak thata. Cindy chuan ala tawp dawn lo ni a hriat na a nei a. Mahse puithiam berin a zo a tih tlata wang chuan Glenn chu phone in puithiam in a hno chhuah tawh thu chu a hrila. An ina chuan kir le an tumta ani. Him le nuam taka nun man thei to anin beiseya. Mahse an beisei na chu engma lo mai ani le ta. Voi khat chu an bil neuwa in fil la hian a ngonga chuan khoi tu anom ang mai hian amur uai uaya asam zong zong chu a thau vek. Chuta tak chuan ala top lo chiang ti chu a she chhuaka. Chutia aril ru a kom mel lai chuan a fanu bruk che thom chu hria in a pan ngal wata. A fanu chu step chunga boruaka alo ka ngani chu. Lalram huai idu chuan ka chunga chela. Ka fade chu engtin ma ti su ti in thin rim takina awa. Ti chuan a fanu chu a thla ve mai bok. Puithiam chu phone le in ram huai sualin an in ala chhuah san lo thu chu a hrila. Puiturin a ngen le. Puithiam la chuan i taksa kha chhuah san to lo la ni mai chu a ti zeka. Phone a da san mak. Du thlan tur dang a nei lo awangin sakik chu aron le topa. Sakik chuan an chen na in chu chhuah san wanga. Chu in emo tlang emo lam hoi zong chuan zun po zung to lo turin a lo shil. Ram huai sual chu anin hnuai atanga lo chuak thin ani ti chu a she chuak to a. Eng thil po ti se an chin fel thei a ring to lo. Chu wang chuan an in chu an zuar ta ringota. Chutia an in leitu tur an zun chung chuan anu in le an in chu an karton ringa. An ina chuan in su turin a vakal chin. Voi khat chu Glenn nen an ina chuan ui cho pe turin an kira. Banga chang chuan tui hian Cindy chu aron the chet cheta. Puithiam in bang vela tui thiang hlim a the ang chia khan. Tui thiang hlim kha an lo hlau o zong lo chu ni in. Cindy chu an lo the let mak. An in bul hnai maya trailer a cheng po in. An ina chuan thil mak tak tak atong ve china. Chulai mun shan thu chu a thang chak le. Mitam tak en turin an ron kala. In shang ti in chirten an vom thul. An zor laya ni awangin Cindy chuan ati fai ringa ngaya. Hetia in ati fai vel na apo hian. Thil mak tak tak atong ani. Voi khat chu university zirla hian Cindy chu ron be popin. An zirlaya tan an in chu an man theile theilo aron zota. Man ro shang shang nena a chian tenen zir chian ve nge chu an du ani. Cindy chuan a hlau thon pui dewa. Mahse an dil ngor ema wang chuan phal sak ve main. An in lama chuan a shwai ta ani. Hemi chum hian zirlai hau thla tur chuan a va nu nen an kala. An in chung an lu chuan exercise lak na cycle ang dewa khal thei chu ama hian alo in rap kwal char chara makan ti hlom hle ani. Voi khat chu a fanuma mo le tura chwa atuma. A in khal chuak tur chu ven pakhat hian lo dangin. Cindy chuan tlan son turina awa. Mahse a tlan son du lo. Kara chang chuan chukin. Chupa chu apan hnaya. Chupa chuan Cindy ichunga thil thleng kha kasya. Kha tharau swalte khan nangma in hlan turin an du che ti in a shila. Cindy po chuan a hne ve thokhat to. Min shwai laka in hlan don nia ti in a chang ta a. Chuta chupa chuan kum enge moza kalta khan. An in omna muna chuan mi panau pang pakhat anu le apaten an tha thu a shila. March tha a thleng ani thu le. Ani po chu chiang takin a shil. A chong mol lai chuan Cindy chuan ama chu a en ringa. A chala changa thisen lau chuak po chu a mu. Kum upa po ala ni bik si lawa. Man laya thil theng midangin an siad lau a shenem bik lutuk chu makatiril ru le. Ngoy lok te kanu ka han ka uvi te ang ti in Cindy chu ina chuan a luta. Anu shwaya an le chuan chupa chu alo om to lau. Cindy chuan makati le a. A han ngay to kira. A motor shim po ka motor hlui tak. Man lai motor mutur om zen to lawani a. Makati le. Kapa khan nau pangan tha na chanchin inzia na chu
library a thu le a thlen nia tang khan zong hmumai turin Cindy kha a hrila atu ka chuan anu nen library lampanin mimakpa thil soi chu an zonga nidanga mi zong zong chu a om kim veka ma se a soi ni ber kherami chu mu tur a om lo librarian po chuan a om lo chan chu a shebik lawa an ina thil thleng a she chuak thei lo tur chu Cindy chuan a ui hle a ina shat ma chuan trailer lein chulai hmuna chuan an chenga ma se a kha tokin an in hluya chuan engemo la tura an kirangai thina an kir chang po hian thil mak tak tak ton an nei zia voi kha chu an in chu endu anoma wangin en pui turin an kala ma se a ceiling zong zong chu chhuata lo omin in chung chu alo ko huawa tuilik velina ti chhia ani chuaring ma se a han en fi a tuilik engma om lawa alo hul vek makan tilutuk chu soi ngai na po an shelo zok an in chu a topa a shal thei tange nge a thil ton zong zong hi soi vek se na ni lawa chiang zo ka shedui nom chuan a thil ton chung changa ziana the wall ti le khabu ati chhuaka chu internet a po leitur a omani ole tunjuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota atop thlenga min lo ngai thlak saka wangin kalome